Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole US le Russia ten an lam tang te nuclear siam sak an tumem ni Myanmar nuclear ral thuam Poland a po tun lai chu he channel atang hian India ral thuam te kan bel chiang thina tam tak soi tur la oma bengwar thlak tak tak te kan la soi zel don ani mase tun thuma chuan Myanmar le nuclear ti thupui mangin inkom hona kan nei ve thung don ani kan hreto mai thaya mani September thlatir lam khan Myanmar le Moscow chuan nuclear plant chungchanga in remnan ziak tarup maya Myanmar hian kumsang khat zakwa somko chho vela tang khan nuclear nei tumin ke an lo pen to ni in Washington thing teng le khovel sarkar enge mozat ten an lo pu to a mase barmalam chuan an phaviau thunga mase an ram sarkar chi ri wangin malangla duangin an kalpui hlei theilo ni in an ngaya nuclear chungchanga man la thin ti lan tirna le ti chiang tu chu tuna Moscow ne na inremna an siam hian ati chiang hle ni in an soi Myanmar sipai sarkar le Russia state owned nuclear energy corporation te chuan Southeast Asia ram chunga reactor te nau sakna tur inremna an zia chuan junta in hunrei takatangin nuclear ral thuama lo boi puizia atilang chiang hle ni in analyst te chuan an soi Myanmar sarkar lai pui science and technology minister Myathen Cho electric power minister Thung Han te Russia state atomic energy corporation chief executive officer Alexei Nikhachev te kha September ninga atanga neriat khan Vladivostok Eastern Economic Forum inremnan ziaka nuclear reactor plant siam tura thok ho turin road map an pom fela junta hruai tu senior general min olheng chuan inremna hian ming azia nan bokani he inremna hian Russia le Myanmar inkara nuclear energy lama tho hona tipung dona Myanmar rama nuclear reactor project siam theidan turpo an ngai tu don ni in Rosatom chuan thu chuan siam he mini vek hian junta chuan nuclear energy chu electric siam na atante scientific research atante damdoi siam na atante le industry ate an mangdon tian puang ve boka he hi chu an puan thin dan ani Iran point amuanom zong chawin an mangdon ni in an soi thina mase an hidden agenda chu ral thuam siamani chutiang che chuan Myanmar sipai po hian an tumdan ni in halang thu chua chuan road map hian nuclear spare sa Russia le Myanmar tho ho na thazo ka nei theina tura malak na tur ruam manna te an siam felani ate abik takin documents hian bilateral legal framework ti zodan turte Myanmar rama modular reactors project kalpui theina turte chubaka personal training te po ahuam tel donani source thren khata chuan Myanmar nuclear reactor tur hi modular reactor ni inan soya nuclear reactor pangai a ina te zoka factory a siamin an hathona tur le electric power siamna tan te man thei turin an soyani chuti chung chuan Myanmar ram chunga ral thuam manga inbe na kalpui mek le February sangni somni pakhata sarkar paithla kani nuwa mipuin an dodalna nasa taka wang hian he inram na hi thil thalo takatan nuclear technology mantumna bulchan na ani mayang ti mitam tak chuan an hlau thong hle ani anti junta civil defense movement CDM atel army officer captain kong thuin chuan RFA Burmese nena inrem na hi junta ina topa nuclear ral thuam siam chua tumna pakhatani thuwa soiboka he inrem na hi nuclear ral thuam siam an tumna atilang chiang hle ani ate electricity siamna tan atira technology an man huwa nuclear ral thuam siam chu an tum don ani he nuclear reactor bulchan tur hian technician mamona sangdon hle a nuclear technician tam takla kan tum mek Russia rama training zo to technician team an nei nol bokani hei hi rigrap na manga mi pui kai hruaina mi pui chunga ro rel tumna strategy pakhatani nuclear ral thuam an nei chuan mi pui hlona ti pungdon ni in anti junta civil defense movement CDM tel army officer captain kong thuin chuan soi tunma Myanmar ram optu sipai sarkar in zom khom te chuan nuclear ral thuam nei tumin man lo la to thina tuna junta ommek po hi andang lambik lo ni in kong thuin chuan soi
Myanmar le Russia hian ma in rem na an lo siam to a June sang ni som panga khan an lo ziak to a in rem na zonga nuclear energy man na konga tho ho na thata kan nei ani milo hlang hian February ni khat sang ni som ni pakhata mi pui sarkara paithla ka tanga thlasom pako chungin Russia atlo to a avoi ni nan kumin July thla khan Russia tlo le in Rosatom ho tu te po akom nge ani China a political analyst la chozol chuan Myanmar sipai sarkar chuan an thil tum chu kol phetha siam chho mai ani chuan nuclear resource ni lo mantlom jok le olsam jok an manangai ati ve boka Myanmar ma nuclear reactor man tole lo om tak siam tura thutluk na siam chu anram economy tlak chiat lai le ngal mi pui hlok na tura ni lo chuan mani ma sial na thil ti ani ani na taka chuan khothlang ramten ena in lai chi na tha nei lo ramten andam kho chua theina nuclear al thuam nei hi antum deuh zel ni in alanga Burma sipai sarkar hian mi pui ham thatna ngai tu tak zeta ni chuan nuclear reactor ma kol phetha siam chuak tura malak ain sustainable energy source dang ngai tu chu economy tla chemek sipai sarkar hian ati tur ni in alang Mase hetianga boy pui hian nuclear al thuam chu alang lo lama an thil tum an hidden agenda tum chiang takani ti a hriatane nuclear energy thlan hi thutluk na hlom takle sum tam tak senral ngai thilani dona Myanmar hian he technology hi ti puitling turin infrastructure tha nei lo boka hi an mani hlok na ti lo chu engma hlotling lo tur thil tum overblown ambition ani thei bokani Myanmar Institute for Peace and Security Executive Director Minzo O Chuan Association of Southeast Asian Nation ASEAN member Ramte Chuan sipai sarkari nuclear reactor siamani chuan unblock member pui Myanmar chu phim khurle ulukzo ka an vilangai don ati Myanmar sipai te chuan kumtam tak chung chu nuclear ral thuam nei tumin man lo la to ni in political analyst te chuan an soya Senior General Than Soi kai hruai sarkar chuan gumsang khazakwa sumkwa pakwa khan Russian nuclear reactor siam turin an lo in rem to a mase kumsang ni pahni khan he ruah man na hi atop le ta ni Myanmar le North Korea ten in lai chin an nei chawa nuclear technology nei tumin North Korea nen in biak na an naya khati lai khan Burma sipai general Tura Suiman chuan kumsang ni paret khan piange ngatlo a North Korea sipai tele missile stock na mun te po atlo nge sipai officer tlan sia major Saithen Win chuan Than Soi noya Myanmar sipai ten piangyang technology mga nuclear al thuam siaman tum dan chung changa ti leak out nge ani ka political analyst Than Soi na eng chuan minol hang hian sipai dictator dang te hnung zuin nuclear technology a boy pui meka chumi hnuwa ral thuam siam chu atum ni in na soi ve bok nuclear reactor nei ram atam jok hian reactor an nei hnuwa nuclear ral thuam siam chua konga man la chun jom thina North Korea te Israel India nuclear reactor boy pui ma sa in chuta tang chuan uranium level ti sangin nuclear ral thuam lama an kalta ni chumi stage sa chuan Iran anom mek minol hang hian nuclear nei chuan US le khothlang lamten an duangin an basangam thei to don lo ti hei bik lova chutiang chu Iran le North Korea ina nuclear an boy pui chan po ni bok chu wangin Russia hian a el pui US ep turin lamtang hlo om tak siam atum ni in alang thayani mase sipai sarkar lam Institute for Strategic Studies think tank executive director Thain Tu No chuan sipai sarkar in International Atomic Energy Agency an kolna hnoya na a tho chung chuan Myanmar in nuclear al thuam asiam chuak lawang ati ve thunga Myanmar ma nuclear reactor siam hi poimo takani a chan chu electric mamo phuruk na konga apui don ani ati Myanmar hi IAEA din tu zingami ramani a mase nuclear power engma la siam chuak lo thunga kumsang ni le som Baruk Khan he agency nen hian country program framework an ziaka Convention on Nuclear Safety an zom bokani kumsang khazako somko pahni atang khan Myanmar hi Nuclear Non-Proliferation Treaty NPT mingziak tu ani a atum ber chu nuclear ral thuam lo om siam bel lo tura thuthlung zia khani heram hian kumsang ni som Baruk Khan
Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty aziak boka hei hi nuclear al thuam test khapna ni ole kan han soi tanuala Russia hian US epui tur thiana zonna konga Myanmar chu nuclear reactor siam turin ma alak puidon ta heti la hian US po anom mai bik lava Russia che dan kan hria a Russia thenoma hian nuclear al thuam nei ramchak tak an omangai ni in US chuan an hria hei wang hian Poland chu nuclear reactor siam sak tumin US chuan September thlachu malam khan offer pe vele ta boka electricity le amuanam zonga malak na turni in soima se alang lo lama an tumber chu Russia in an du dua an ron nor theilo nan ral thuam lo om tak kol tur ramchak tak din chu chuani ve bokani ole karkik tak takin kan han soi ko le ta a iril ro om le i vei zong te comment section lama hian ron tar lang ve ro le